ṭhianpa nupui thla ṭhianpa nen kan hmu ṭhianpa nen hian te tanga inkom kan nia nupui te han neya fa po pali lai an nei hnuah chuan an nu chu dam lo tatlat maya nu pain zuina sa le in hmangai tak mai an ni bok nen ṭhianpa po chuan an nu dam lo chu atuar ve hle maya atla ve rok rok mai ani chutiang chuan thlachuang ma anin enkol hnuah chuan ṭhianpa nupui chuan thatlamai chuan hniamlam chu apan hret zawka beisei po abo sawt viau mai thlakhat le chan ve ven le kadam lo tia chuan ṭhiana nupui chuan min peilo san tam maya ṭhiana chuan atuar thiam lo khop mai zanria te hian hla te sa in nileng leng hian zumuna te hakhosa achang le tong train pathian bula chuan anupui kalna te chu azot pho thin mitam tak chuan a to ni hi annu suna salutoka anti hial man to ni achang le zanrei tak tak thleng hian thlan mula chuan annu thla mu tumin om tlak tlak zela han hnema han ril pia don po hian om zia chu anei mi ulowani zan khuwa thaka annu thlana om tleiwa thak chang po om fo mai akha tok hian pathian hnena hian annu kalna chu azot de reng mai bok annu chu shem muna kal ni chuan sual tin reng khoya annu bula kal ve chu atumani de bera chu tiangin vanram lo kai ni chuan fel taka oma vanram kai ve nge chu atum tho bok chu tianga kha to ka pathian hnena annu kalna zo fo taka chuan pathian po chuan alo she ve ta nge ni zan khat aleng chuak chu kan kho tuitlan kho chunga si om chu lungmang vela khuapin kan kho tuitlan ber hi niya chumi bula kan lai chuan annu chu puan war vaccine hian tui khur bula chona muta apan nai chuan nu chu abole dai maya chutatang chuan athla chu amuang tavio mai kei point thiltawn chanchin hi atuka miron hril ta nge ni chutianga puan war vaccine annu mutang chuan vanrama akal nge ni churing mai boka kei point chu karin danani chutianga ṭhianpa in mule malte ani le tak dewa chuan haramwa ka chhuwa harpui chu karin ruka haram chuak turin ka soma ani po chuan milo hnial lem lovin o chu milo po ve maya atuk lamaram wak tur chuan tho chu kan pot chatta ni atu kaloni chuan ramwak tur po chuan kan chuak tangeya hemi tuma kan ramwana hi hrui chhun muala niya helai rama hian korte atama thalai phei chuan sa hian andu em mai thina chungte bei sei dewa lut po kan ni ve renga sanu matharte chu kan han bi kuala toy to hi aratla chu sakhi chuan anno be nangiang mai chu toy to chu ka ṭhianpa chu chang turin ka tiya akung bula chu meite kan han zuwa ṭhianpa kalsan ka tum lai tak chuan chaklama tang hian pen ri ni om tak alo ri chuaka chumilam chu kan hoi chho rual ngala engma kan hmuzui lem lo kakalange tia pen ka tum lai tak chuan thom chu alo om le ta ka hoi chho le chu ka ṭhiana nupui ngei chu puan war vaccine chuan ka han mutamai ni chu hai rual ani lo kan hmu lai reng chuan vanlama chuan nui var chung chuna thlok chho ta ni ka ṭhiana chu ka ngai to deuh wangin kan chang tun mai thonem ni ka tiya ani po chuan apoi hlei nem alo ti ve mai bok min chang jang khai lu tuk chu amak ka ti jok chumini chuan sakhi lo chuaka ka ṭhianpa chuna kap thluwa heta tang hi chuan zu le samuna po kal du ta reng lo kausana chuan a thei to kinain mang chowa tun thleng hian aladama tualu pakum hnun ani deuh mai upa tak hi chuna thling thei lem lo thung sikul tlang kan thian ho thiltawn rap thlak chu kumsang ni panga vel khani tain ka hria alo rei deuh hlek towa chiang fakin ka soi thei to lowa karon soi tur sikul hian soi neu tur po anga ve khop mai abula hian thingkung lian deuh mai la le ngal athlanga thingkung lian zet mai ding boka athlang jok chu apa jok ni om tak hian chaklam pang chu aon du mai le ngan kanaya u te khan zanreya thingkunga hian
ram huai alon kual zut zut thin ti te min soi thai thina chu mai pola ni lo a thlang le dewa thingkung lian deuh mai le zela chu thingkung bula phei chuan motor an accident to le nga la soi neu newa tam khop mai a tak nge do ta ni po ke chuan ka hre ve lem lo wa min an soi ka hria danin karon soi ve tok mai don ani tu poima ka soi lo tura nga yela ka lo soi palani chuan in mi hria thiam na karon dil nga le thu hi kalkuala atopa chuan a ling thok zel to thina amboi thlak thin khop mai hemi thingkung lian deuh po hi then kha chuan ambula pakhat hian ki aril ruka an chan chu soineu ne tam em wanga ni ome chutia ki tum chu aki ma jana chuan amu manga chuan toimoni hian kitlo turin lo ti ni ome iki chuan ichunga chhina rap thlak taka thlengang alo tia akit ngam ta lo bani ki tuma lo be na san ve to ema wang chuan aki tumna a har ku ate chuan an leina no khat le vek mai ni ome ti danga ka hria le dan chuan helai bul hnaya hian in dinga khat hlea rol thara zan leng te po hi an kal thangam ngai lo hi ala kema nge po ka kal ngam ngai lo bani zana kholai leng te hi hemi thingkung zon vel an thlen hi chuan lungthil te hian an lo vom le ur mai thin an hlau thei hle ni ome a chak vel hi ko pang sang dewania an thanglam la ko pang bek ani boxia khoi tanga lo vom nge ti a hriat ngai lo wa hei hi chu kan soi tum ber ani lo wa kan thu boya lu don hnaila chum khat chu kan thian ho hian arwa sur seng line sikul kota chuan bol kan pe ta anwam kan ti khop mai arwa chu atam deuh hleka chu wangin kan chola hemi tum hian mi pariat vel lai kan ni chutia kan chol ha dam kan ti khom lai chuan pol ni rum tu ve de lam kalna thato lo in honga chuan kut phalian deuh mai hi alo phar chuak zo mai aban bul lam ka hmu po ka hrelo kut pha kha akak vekin ka hria ma se abo le ngal de mai ke chuan ka ko huwa kut phalian deuh ka hmu tin ka khor zoi mai ka thian te chuan I mu tak mo tin an tlan chia tlema lanau deuh phei kha chu an trap chul mai kan ngak man to lo wa a thlangina chuan kan tlan thlata ngal bathara chuan kan thu thap maya chutia kan thut lai chuan skula bathara daran da chu voi ni ain wori taran ran mai churi te chu kan thevek boka mangaya chuan apa chu ko wata skul lam chu pan chowa anunga chuan rota nen chuan in kain kan zui ve a ram siam ate pon nung dewa mi lo zui ve bok skul kan thlen chho chuan tuma anom lo hrim bok mak kan tilu tuk chu kanin en thap hlom mai ni hemini hian kanin khel ngam to lo hrim a chum khat chu ka thenu nen hian chance kan nei ve nge ya exam don hnai ni wangin partition te hi an thriat veka pol khata changa pol thumrum thleng kha alang phei veka hemi jana kanom na hi pol thumrum ani tain ka hria mini songvel kanom tawng tia chuan a room sir ber pol khat room atang chon thu thleng le dokan lori kan hreta kan hoi rual thut maya chutia ngoi renga kan in lai chuan mishing hlim thlang deuh hi kan lampan chuna ron pheita hemi jan hi full moon jana niya thlaing wa hnuaya alang ri ruai thei ani ka soi thiam dan ber chuan mishing ngai chuna lian fe zo ka amit mubar kha ka mu chiang em mai bok ka thian nu hlau lu tuk chu khur zoi maya hanau bok na chi ni si lo kan sir tuk ber chu man mo deuh chon ka honga ka thian nu kha kanam chuak ani ber to mai keipo kha ka hlau lu tuk kha ka thlok chuak ani ber to maya a thlang kong pui tang chon ka hoile ta tuk ber chu kain lea ka thian nu siam te chu tre thot thei tuk bera chuan pakhathi lo ding reng maya alian khop mai amit mu te kha war pup mai boka zana he sikula hian kan kal ngai ta lo hrim ani ka thian pa hruai chuan he tiang hian a thiltawn min hril ve le boka a thian nu te pahni ma bia kile lom te tenen an tv en ho chu
sikul thlangan kan lai hian lung thrilin an ran vom ur maya lom te le ma biakin hlau lutuk chuan min kuwa chawi maya an pahnih chuan kain abul hnai ber ina chuan kan tlan lut taroi mai ni chumi napa ber chu torchlight nena kal ngala magdeu mai chu lung thilo mangkha ava humi alawani chu heng lai vel hian soineu hi anga ve reng bokani ka ṭhianpa thla nen thlan muala bai zore maral te kumthum liam ta kha hania ka ṭhian thaber mai man zuwa wangin boral sana wangin kalung leng chu tlailam dali vela chuan kan kho thlan muala chuan ka kal taringot maya ka hni liam ta khan ka ṭhianpa ma chuan zu chhia in pal hlo maya aina tanga dar ka hni vela boral zui ta ngala kanin kom ngai ema wangin ka tuarna ve khop mai zu po kanin dun zau thin ma se kei chuan regular tak chuan kein ve lem lova ani ro chuan duain a he ma ka hriata wangin in ve zau tho mai la in sum deuh turin ka zil let ve fo thin ani ma se adikalom in sum deuh chu tha khop mai ti chungin in sum du chuang hlei lova ka ngai zong moi te nen annu te una wan nia wangin min rim pui fo thina ama wang in ngai zong te po kan ni nge thlan mol ka thlen chuan thli chu a tho heu maya kanin kual vel chuan midang tu ma ka mulowa ka ṭhianpa ma thlan bula chuan ka dinga kalung chu leng em maya trap chuak lo turin ka in sum sham ni berin ka hria piang thar lo in khom le tong trai mi ka ni lem lo wangin ma thlan bula chuan ka dinga a thlan a thing cross a mingin ziak chu ka thlir ngoi ngot mai ni muang chang zo zial ka phora ka zuta wang mai ka mei zial a chan ve vel ka zuk lai chuan ka mit sirin ka omna chak deuh luk fit sani om vela hla chuan thil engemaw phezeu ka muta tlat mai le ka thil hmuna lam hoya ka in her kanen chian chuan ka mak tilutuk chu ka phuzok mai ka omna chak deuh luk thlan muala thingkung lian vak lo bula chuan mi pakhat ka ṭhianpa ma thuam nu hak thinang chi ha amang vela sang le apian mang ang chi mai chu ka han muta tlat mai ni chu kalamaron hoya miron thlir ve wong mai le ngal makati ma wang chuan kamita vai ni karinga kamit chu kan nuai nok thin ma se kamit vai mai chu ni hau lo mai le ka ṭhian ka kom ngei tak niin adam line injuina sa hle thin mai la athi to ni ti ka hriat chian ema wang le athi ni po thlanan phum lai ka mu chian ema wangin kaum chu anuam thei ta tlat lo mai le ka tirila chuan hlona chuan miron man le ta nga la thlana ka lokal ta kher chu ka in chhir ta kher mai le chuti lai chuan kaum na ma thlan thlang lamaram satlan thom ni om takri chuan min ti phudeu zok mai le ngal thlang lam kan hoi chuan si hal ni om tak tlan liam tur chu ka hmuwa tle min ka hlona te chu azi om pha ta hlo zo kani kaum na chak lam kan hoi chole chuan ka ṭhianpa ma thlarau chu ka hmuta hau lo mai om na thingkung bula chuan chhum cha awak lo mihring ruangam ang tak chu ka hmuta zo ka ma se chu po chu arei lo te aral le tamaya khuwa chu atlai ve zen bok nen karil ruwa hlona haranom tak tlata wangin man mo takin thlan mula tang chuan ka hota thlan mual ka pel hlim kongkoi ka thlen lai tak chuan engemaw min mol tlat tu ma wangin thlan mual lam chu ka hoilet le khera chuta ka thil hmu chuan min ti hlawa hlona le maktina wang chuan ka au chuak teu kher mai le ka ṭhianpa ma thlana tak chuan a hma nuka kami hmu ka ṭhianpa thlarau nge mai chu alo dinga milo thlir zui wong mai ni chu chuta zet zong ka hlau lutuk chu nunglam hoilet ngam to hau lovin kal le tlan fomin ka hota ngal wang mai ani tun hnuwa ka ngai toilet le hian khami truma thlan muala ka kal ta kher kha chu kala in chhir wong thei ani nurse nula pakhat chu nursing school la chhuwa hnuin dam doina hna hmuwa a hna chu nuam a tin a tui ema nuam ti takin ha po hre chang lovina thok thina ma se hreom tina riawa nei tlat mai
a chan chu a thopui doctor te chuan angiom zonga in chai an hrat em doctor te hi zir chuak hlim hlot an ni ve thowa an in fiam du dan chu angiom thei sia chuwang chuan nurse chuan a hna thawna hmun chu aning thei khop mai building pakhat lian pui mai pindan sang lua thli an yawangin ti ngaina awang hle maya nurse chu mitai matak an yawangin chhuna rim takin hna thoka zana mut amamo ngoi lai te hian doctor rual chuan zanrei tak thleng beng chengan siam thina mut chu a khamlo pha fo nge ni tum khat chuan hena chuan nurse chuan anom dan chu soi sela anni la chuan thu tak hla taka lak sak du lowa an lo nui so deuh hlek chawani nurse ti ngaina shelo chuan medical superintendent nena a har satna chu a thlenta chu tinga nurse na hek ta ka wang chuan doctor te po chu an thin rim ema thungrul nan engemaw tak ti chuan tumta zan khat chu mithi da khom na an lu ta mithi pakhat ban chu an tan chhuma nula khumong lam resign noya chuan da ruwa hriat mai theilo turin mutnuwa ke zuklo hu tur tok velin an lo da saka nurse na thok zo chu alo ho tangeya corridora chuan an lo ngak thap mai nula local chu an lo nui teta nurse chuan anom dan chu murureng ma se a chau ema wangin enga awaka ngai sak du lowa aruma chuna lutlang ta ngalani arum kong khara khar chi atia chuan thongai changin arum pona chunan ding ngal farmaya nakin loka nurse insil zo chu amuwanga akhuma thilomat lo hun so ava han traina sadone tinan ngai chang ran ringa eng thom ma om tamai lo rei fe chung chuan ngai changa eng thom beng cheng ma om tareng reng lo mai an dana chu mong lu tukanga nurse chuan atlo phak lawani an ring ta bera an beidong chu an mani room thewa mu turin an let le ta hlom zinga lo nia thilom dan hria tumin nurse room lampan chuan an chua khom le ta kongka chu an kik dat data thoming ma om lova an kowa chang tu lo om ta lo cheu mai nurse chu a tho hun dai to sia an ko po chuan aron e ta hlek lo mai le kongka chuan honga room chunga chuan an lu ta room chu alo ruak hiau mai a bedroom an cheka tuma anom lova an ngai thlo chuan nurse chu an zong kuala khoya ma mu tu reng om lo atopa chuan nurse thuam no da na closet an hong chule kilkhata chuan samthur bem bumin aloin kual rui maya asam chu atruak war vo mai bok ama po chuan nula mel puto lovin pitaru pato tak mela puwa zana khumunga anda mithi ban chu lo keya alo thial nu mai ni chu kala shereng kanin zomna chani kha kalua chuan engemaw lut angin ka hria atira chuan na lo reng ti chuan karil ruwa ka ngai tuana te chuan engemaw mak deuh ka hriat ngai lo aron lut ta sup maya kalu chu ron na thut maya kami chu vai tan ria voi le khata khuwa ka mu theilo ngal taringot mai ka khomu chu athim tamuk mai ni ti chuan engtin zel nge ka hretalo ka chat thata niyang ka har chole chuan room pakhata khuma zanlaya ka har chuwa ka zoin kani khoshiat na haron le tana ka din hun ka ngai tua chian chuan hospital a kom ti ka hreta ka har chuan nuwa chuan ka chau ema wangin ka mu thlule tamaya ma se nurse pakhat ron lu chu min ti hara kamit a fi awak lo le mumang rama tanga tho chuak chau kani wanga niyang karuma nurse ron kal chu ka huma ka vek maya mi no hlum tumin hruin an ngonga tanga anin khayang deuh hian nurse chu ceiling atangin hruia tanga in khayang hian ka hmuwa ma se achekual thei thowa kamit meng chu a hmu niyang i tho chuak ta mo min tia ma se ka chan hmain kamu hi le ta dai mai ni atuk jing ka tho chua huna chuan karuma chuan kanu le pa te le kau nau nu te chu ka hmuwa milo nui vor mai ma se ke chu ka phudeu thut mai jok a chan chu kanu le kapa le kau nau nu te lu chunga chuan shriyang de mai
var phim deuh mai alor tut maya kamit vai ani yang ka tia kamit chu ka khap deuh vak bok ma se kanen chian chuan kamit vai chu ni lo an lu chunga hruyang deuh chu karum ceiling a thlenga ceiling chunga tanga roin khai thlang deuh chi chuan ceiling chu pal tlanga ka chungta chu hril ka tuma ma se ka chau wang ani yang ka tong chuak thei trok ka hril talovani kanui na saidan chuan skula class lak line kau chuak tuara chumi nuwa chuan ka chat thlata thut maya zirtir tu ten ka pa skula anlo kowa ka pa chuan damdoin lamin pan puya doctor te chuan thluak na chi khat anian ringa ma se chutiang omang engma arin hlel turan mulowa kar khat don lai ni khuwa hrelovin kalu om to ti te min hrila kar khat dang chu hospital a chuan kala chama ma se ka thil mu thin chu abo chuang lo mihring tu po ka mu chu an lu tang hian hrui hi a chor chuaka ceiling emo in chung te chu a tok chuak zel maya ceiling chunga te chuan alor chho hi lin karin na chu dik pon lama mihring kal ka mu phei chuan wan lam sang tak han tong pha ka thil pakhat le chu hrui chu en chho zel taila wan thleng chuan hanen zel taila chiang dewin ka mu theyo me ma se relo te chung po mun dang ka mel zok chuan wan nama hrui tong chho chu abo mak thina ma se an lu ken le chuan aron lang thowa hrui chu wan thleng ken chho thei ani chu wang chu ni yang milu en khelovin wan lam ka mel ringo chuan hrui ka mungai lowa an lu tanga chui chho phot angai thin dar thalanga kenen chuan ke chuan kalua engma ka mu be theilowa ma se midang chu an lu chunga hrui chu ka mu thei bik tlat maya kalu tangin hrui chuak chho bem ti ka hrebe lowani thil pakhat ka hriat thar chu an hrui chu ade zek theya an chet ko lai ten an tong lai te anu mai lai te an lu tanga hrui ron chuak chu anu de zek mai thin arong chu phim takani ma se arong chi sang na de zek theya ade zek chu a en na sat dana in thlak thina atira chuan an thil ti zirin a en dan chu ana sign ana salovin ka mu thina an che na sat deuh chu de chu a eng na sanga anu mai chuan a de chu a eng zoi deuh hlek thinang a then chu an thut mai lai ten a eng na sa viau thina a then an che na sat lai ten a eng na sa le mang si lowa chu wang chu ka ngai dan chu adik lowani karing le ta ni an ril ron man na sat po le a eng na sa niang ka ti tam aya a chan chu narsian ka bp ve le ka temperature lak te hian result anin wang pa hian alu chunga thil hrui de zek chu a eng na sa de bik thina chu mai ba ka doctor ka biak changin zona ka zo hian ngai tu wung pa hian alu chunga hrui de zek chu a eng na sa thei khop mai atira chon ka thil mu chu ka chung te ka hril cha khop maya ma se ka ngai tu chian po le ka hlau lek thin an mani po khan an nu chunga hrui ron chor chuak ve tho ang kha hria se nuaman ti bik chin karing lowani ka ngai dan chuan ka thil mu ka hril chuan ka chunga thil thalo thlen karing tlat maya chu wang chuan ka ngoi bo pui ta hriani renga are ve mai kha karing hrimhrima ma se tun thleng hin ala re chuang lo kar ni chung hospital a kom nuwa chuan ina ka ho ve theya ka chung te chuan min hruai hoa an lu chunga chuan hruilor chuak zek chu kala hmu thoba ma se engma kala soi chuang lo ka ngai tuana ka sor bing tela karin ruwa launa haron lian tel mai bok khami nu tang ka chuan kanun chu karin nai na pa ngai chho ta tela ma se hrui de zek milu tang lor chho te chu kala hmu thin tho mai mi zong nan lo neya ma se hunakal rei tela ngaya ka neya ka thil hriat hi midang hril ka chak thei khop maya ma se kangam chi lowa keima chau hian khobel thuruk ro pui ber ka kola ma se tu ma ka hril ngam lo nikhat bazar ka kalai chuan ka hnung lama tang mi pakhat hian min pot thut maya mei che pakhat alo ni kalu chu mel de wong maya ilu chunga paipa chor chuak ve lo reng atiringuta paipa katia ka hre thiam ta thut mai
imu be theilo katia kanin chiang chi chuan ilu chunga hria lo katia pipe muiti ke chuan pipe kati sin kanei lo kha karing reng ani dar thalanga tangin amu thei bok si lova hatia kan soidun ta thil kan riat bel ta chu mai ni lu chunga hrui lor chuak ho chuan an mu be theilo wani kan ringa lu chunga hrui lor chuak ve lo ho chuan an mu theya hrui chuan miril ru control ni kan ring ber ani po ni khuwa hrelo winom nu tangina mu be thei chi abok kan rin dan chuan hrui cha wanga ni yang ma se chap chuan kan hresi lova mihring te hi thunun tu omang te chuan kan ngaya ma se control an ni ti an hrelo nge an du thlanna zong an thil ti le che zia zong te an ril ru le ngai tuana zong te an control sakani yang hrui mang chuan kan tia pa ngai angin anin ngaya keipo ama kha chuan du thlanna tak kalo nei lo hrim ani ti ka hre chuak ta thut mai karil ru chu amboi ta lek mai oi harsa ka ti khop maya kapom ngam lo mai ani mihring chuan an mani nun chu an thunun emo an du thlan nai mo an lo ti ni ka hlawa tuimoni chuan an lo thunun lek chu alo ni sia an mani du thlan na nge emo mihring hu chuan an lo ti ve boka ni kho hrelo ko ma kha chu tuimoni chuan mino thunun char ni chu ka du thlan na nia ka hriat po kha tuimo du thlan na ka lo ni ti na nia oi har ka ti khop mai ma se aruk te chuan adik ti chu ka pom ta ni kumsang ni paruk march ni sari kha nia kan phanu nei chun ba dei lom tumin amani tangin kan urlok ve na sa ema kan pa hi police ania an thian win ui talan rota ma se thenam nu howin ba dei lom nan ui mana thalo an tia wangin vokle arlama kan tla thale ta zoka kan pa pi hi anwam sam vak lova kan pa te in pui chan mari wesa noma apo hian sanghi panga boral sana keni ho chu limem emin kan khanu birthday chu kan loma tlai chaw kan ei lai chuan kan pi chu anazuala dam doina an phur phei thu chu kan pan ron hrila choi khama chuan kan pa ho te ron an kal ta vek maya kan pa ti unaw hi mi pa pali le mechia pakhatan niya an mi pano pang ber chu birthday alo lo na safal de wani yang akal ve thei talova in leng te an ho zo to nu dar ko vela chuan arsa tlem kanei bang lo chu kan naw chu na eya a hin ka hlo bang chuan lo chuang numro karon wilang ka tia chuan angai lo hianin ka suak thlapalo ma tia abamuwa anar ngal bor mai kanaw le kanu nen chau kan lamenga dar ko le chan ve vela chuan kanu te nu fa chu an mu ve ta keima te in kan pa te lo nga point tv ka lo ena ka phanu chu khoma tu em ina mu hil to light ka off veka sitting room ti lo chu ka off veka kanu ten mut nu revak lawa chuan kanaw chu miron awa awu lo thole mi aron tia thonang ka lo ti maya ni le tunen nge in biaka aron tilea tunen ma ka lo tilea kanu te room hi chauka ne na in zoma plywood in an pingdanga tuman engma kan hlau chuang lo kanaw po chu amu hile tamayani yang arele tahmak mai ti chuan keima chau chu kamengta heti hunlai hian dar soma pel towa somne chan ve thleng nga katuma thutlenga chuan tv en pain kamuwa chaukalma chuan thil hi ron rirek karek maya kanin dom ka nga ka ba hoi pheya engma kamunova athim de uru iringot mai ni kei chu ka thumule tamaya anu de wa chu na lo rele ta ka te khin ber chu gas lighter kan meri hi ang ka ti ber mai chuti ang chon hoi li vela ron ria ka hoi phein engma mu turom chuang box si lo na po ka nei ran chuang lo chuti nga mut mai ka tumrel ruk lai tak chuan aron rele takyo mai kan hoi phei le chu gas chu alo on ta wa mai le arsa thing tlem kha ain chuang sa hrim boka ka hlaulu tuka kanu te mutna chuan ka tlan pheya ka ba awa an lo mu hil nged deuh tho box si kanaw chu ka ba soi ta nok maya kanu chu ran thowa thir bel chu ba honga
arsa chu tok chi hin lo so bar mai gas chu off a kanu po chuan makatia ma se lawang chuna chuang lo kanaw nen chuan kan hlau ringot mai ani kan rum lama ka batlan pheya ka phanu mutui lai chu minlak sak de ka hlo wangin ka pom thowa rap thla ka ti khop mai sitting room a chuan kan ho chuan kan thu ta reng maya kan zama kan hlau ma kan manga angbok kanaw chuan kamut nuwa khan tunen nge in biak karon tina chan kha chu chauka hian meichia tongmol muna in bethom ka hria ma se anthu soi takero ka hre thei chuang lowatia gas kha tu lo on nge ni tang kan naw tlangwal khan lo on ni ta se khatiang arsatlem te chuan sonan kha chuan minute tam angai si lowa kan pa gan phona ke in kan lo ho me ke arun ti chau sia hemjana kan pa chuak lo ho kalom danim kha chu posa minam bo sande ya alo ho le ai pon kalom zo kan pa mel ka mu chu ka trap tok maya he thil kan to na phang hian kan pa hi ka ti boi ma thlani tal tok chu ke main zan lama min thla fal ngam lo wa zana duty chuangai alo ni lo bokani he kan thil ton hi tun thleng hian kan la soi ve pho thina tunge kanar sakan kha a hin milo hlau pui ve ni ta ngo tin kan ngai toilet pho thina ni